na chuan bullets and numbering kan ziranga masapera chuan start menu kan kal le nga all programs sa khan chuan Microsoft Office Word kan kal le nga masapera chun insert kan kal nga word art mangin a heading kan siam don ni word art mangin a heading kan siam nga ta hian bullets ti kan chu nga kan bolt nga kan du le okay nga chuan hei hi du na hmuna alo choi son theilo du na hmuna alo da theilo ta chuwa chuan word art kan lak re chuan text wrap kan ti ngai text wrappinga in front of text kan danga ti khan du da kan choi thei mai don ta ni in front of text lawa po square te tai te po hi alo da reng thei ta behind text to text nunga da na khan ni mai ta tai le square chu kina chuan ta hian an hoi hen tai kan chu du a kan double click mai nga thu kan chu phatang da quick brown fox jumps over the lazy dog kan tinga so kan chu le nga sentence thum be kan chu nga the quick brown fox jumps over the lazy dog kan ti le nga the quick brown fox jumps over the lazy dog kan ti le ta kan chu ta chu hei kan copy don ta ni kan copy nga control C kan mete mo right click in copy kan ti thea control C pro kan methea chon ta hi kan du chon a dot che kan du chon insertion point hi ta hi kan da nga kan du lo chon kan enter kha kan metanga control V paragraph ruk ve kan thanang o paragraph hi paragraph khat ni thu mi paragraph khat hai paragraph ni paragraph thu mania chuan thum li nga paruka kan da ang tikhan chuan hi bullet chi kan da chho kan choi chho de nga chuan hi backspace kan metanga backspace mangin kan da chho de nga leng lo pal ta kin tikhan kan copy le meng hi kan select kan control A kan metanga control A control C kan mea control V kan ti khai bullet chi lo tel ve je lawang khan bullet tel lo kan du chuan tikhan helai mi hi kan copy don ta ni chuan na sina kan copy thaw kha nga la kan copy mai nga lai mi hi copy tel thinga wang khan control V ti khan copy tel talawai hi kan enter theya chuan khat ni thum li nga anga lo ta chu ten hei tu mi po hi kan select chuan control khai met betanga ten mouse click nga ten i ta i na lai ten i tha chiang mouse click lai kai tha chianga khan ai that tu tok chuan hi delete point metanga ti khan lawm nai nga chon ta hian numbering ti kha kan dang insert a word art ni kan du kha kan mang thei don ta ni chon hei poi lo ni sela ta hian numbering ti kan chuang numbering kan chunga okay nga chon text wrap kan ti le khangai text wrappinga in front of text kan danga in front of text kan da chon engwa ti voi lo ta ma se text wrappinga hian square ai da chuan hei square in aron next na tai ti chuan hemi shape ang khan hei shape hi then hi tian tuna shape hi tuna hei helai mi te tin rong kwal sa deu ta te khan shape lai mi tai chu lai shape zir khan shape hi aron hei lai kwal te kwal thave mai ta ma square kan da chuan khan til ni nei kha hei square khan alo next mai ta ni chuan hi front of text kan da nga ti boi do bera chon ta hin kan da nga chuan heng te hi kan khoi dang lam du thei shadow ne ya hlim thla kan du lo chuan helai kan click nga ha kan an du le thei mai don ta ni shadow kan du le du lo kha chuan shadow kan da hnoi hret theya kan da chung hret theya kan da pi hret theya kha chu kan du dan kha lo ni mai se chuan hei hi kan thlak du theya color hi sen pang kan thlak theya outline hi kan peru theya outline hi kan pe gu chuan outline chi te lo be chuan hi shape la kan kal theya kan du kan fill ti theya chuan hi a style poi kan thlak le dei thei ta rang hian me chin kan than ho kha adang po kan put tir thei ta ni hi dangan put tir theya ti kha chu kan du dan tan kha ni nga 3D effects po pek theya
kan 3D chuan 3D color poi kan pel ve le thei ta 3D color a hian a sen poi lo pe thei ti kan 3D color ava pong lai kha color kan pe thei ta ni na ta hian bullet kan da don ta ni chuan em ta pani kan select anga chi san san chi thum kan da don ni bullet sa hei lawm sa ma phone te chuan hei phone nim te lawm chuan ta hian bullet sa kan kala ti kan lo da le ta chuan bullet sa hian thelaya om lo kan da du chuan define new bullet ta kan kala nga ta hian symbol a hei chi sang lo ta hei windings sa te ian na tur chu windings sa te chuan windings 2 a po ma windings 3 a po tho ta kan du zel kan chuan webding sa pom tho bok ta ti kan du ber khai champion trophy te po ti kan da theya ti khan lo mai ta ni chuan hei hi ai hlat tur kan du kan se kan hei hi hetarang hi kan pot phei thei mai ta on sam de win chuan hei kan pot phei le nga ti kan du chuan kan da hla te thei ase kha ka chu hlat tu kha chuan moi lo nga a hlat tu kha chuan moi don lawa chuan hei kan pot phei le nga hei ti kan pot phei nga ti kan tok vel chau mai thei wa se hei tiang ni lawa helai khuik te hi helai zona kan wa da du chuan a bik chem hi avai kan select chuan helaya bullet kan da san san hi asang om lo hian pakhat ta phiron nin tom bek dona wangin hei kan select kanga chuan heta hi multi level lisa kan kalanga multi level lisa chuan define new multi level lisa kan kalanga chuan multi level lisa kan kal chuan ta hian bullet sa lo ni chuan ta hian hei align at thi 0.5 vera kan da chinang 0.5 a kan ngin hei ta hi chu kan du chuan heta ngan pot phei thei thau ta ti khan he ta vom kha chuan tha kan pot phei mai thei ta ra hin chuan hei kan select le nga multi level lisa tho kan kal le nga hei hi 0.5 a kan da le thei ta okay nga hi ain zon kan du chuan te ngan pot phei nga ti khan ain zon mai don ta hi po kan select nga multi level lisa kan kalanga chuan multi level lisa 0.5 a kan da nga khan chuan hei hi kan pot phei le mai don control z hi undo na ni control y hi redo na hei hi control z tu na hi kan do ta control z kan no manga le control y kan he khan kan ba redo le ta ni chuan ta hian hi kan select ve kanga chu numbering a kan lu de ga ta hi chuan 1 2 3 kan te mai nga ti khan hei po hi na chin mi yang tho khan hei hi kan pot la theya kan hlat te kan da the khan kha ka chu kan thu ni ta se chuan helai mi anga kan lo da du kha chuan dual tur kan da du chuan kan select le nga vai kan select nga a number vek kan ni wangin chuan hei hi ta hi ngang kalanga multi level li sa thau kan kal le nga ta chuan hei hi 0.5 kan da le kha ni mai ta ti khan chuan hei hi kan da ta kan ba da du chuan ti khan kha ha ni le mai ta ni kha bullet numbering chu alo ni mai ta ni kha tok mai ro se